Krismas thang tur denga en thumran luk mai hai sami samni pali Krismas thang tur MASI CHANGกันเด้เนี่ยผมชินคริสต์มาสนี้จนโคลที่เก่งอันปุ่นสำเสียกูตะเด่นงี้ที่หลวมอติดประตูเลยคริสต์มาสมันอ่ะเด้งดอนสิบก็เด้งลุงเหลนท่าก็หลวมchangban tur tihan thangra in an dipani hi kan nu le pa te pon Mizo nu tena chang an lo ba sei chin dan kha ni a tihan har sa takin an lo ti chen ani chu tihan a chen chuan in chang hi an hri a sumaden nu hian hi tun layan ti dan ber to zo kan ya sumadeng te chuan dip khachu thangra han dip vel khachu abai thak de hle ka she khelo ol sam mema tun ma chuanin nang ta hian chi ri ang hian siam thina chutiang anga shek thin chu nya pase hun local zêlah ti hian vai thil rem chang deuh te thir len sin te lo ama chung chu chi ri a hianin changshik nan hianin kan mang ta zo ka rem chang ol sam lu tu kani changban chu an chhum ta hlwa mai ni so na sangang mai bela lian boka hi phei chu man hla thamang chu hei mo chung enang khuna salut tuka chunga changfun pho mo le thei lo ni tam ngang mai